Mizo hmun hlui channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, he channel hi min lo hlut sak a, like leh comment leh share te min lo tih sak leh vek turin ka ngen cheu a. Tun tuma kan rawn sawi tur hi lehkhabu ka chhiar te leh mi sawi ka hriat te atanga ngaihnawm ka ti em vangin ka rawn sawi dawn a ni. Thawnthu phuah chawp satliah mai a ni lo a, thil mak a tak tak a thleng a ni a, chu chu Khandaih khua in Tuivai luia sangha an tlak an tlang vuak tum a thil thleng hi a ni. Kum 1019 khan Khandaih khua chu Lal Vanphunga awp khua a ni a, chutih lai chuan Kristian hi mi tlem te an awm ve tawh a. Khandaih khuaah hian hri a leng vak mai a, chu chu an lal Vanphunga chuan a khuaa Kristian mi tlem te te avanga hri lengah a puh a, an ni vang hian hri a leng a ni, a ti a. A chhan chu mawmrang kham huai Sahmula Pathian biaka an biak thin kha a lung a awi lo a, chu chuanin hri a rawn len tir ta a ni tih kha a ngaihdan a ni a, khawthar kai a tum ta a ni. Tichuan khawthar a kai hmain sangha tlang vuak an rawt a, khawthar hi kawnpui lamah kai a tum a, mahse khawthar an kai hma chuan val upa hote nen ro an han rel a. Tuivaiah sangha tlang vuak phawt ni sela an ti a, tichuan a pachhuakin sangha tlang vuaknaah kal tur an ti a, a pachhuak tih awmzia chu mipa ram kal thei tawh chin chu kal vek tur tihna a ni. Tichuan ngaihhih anmahni sum thum theuh chu an keng a, khawtlangin mipa ram kal thei tawh chin chu Tuivai lamah sangha tlang vuak tur chuan an kal ta a, tichuanin rusum te an han thlak a, rusum thlak tih awmzia pawh hi an ken ngaih hi kha an vaw sawp a, a thli kha tuia a luan thlak a, sangha an ruih theih nan a huho te khan an chiah thin a, a rual te khan an chiah a, a rual a chiah chiah lo pawh khanin a mal te a chiah te pawh kha an awm tho a, Khalaia an tihna hmun kha rusum an thlakna hmun chu a ni mai a. Tichuan, rei tawk an han vuak tawh hnu chuanin sangha chu an rawn rui ta a. Vaukamah te tui tui thianghlim beiseiin an rawn kal a. Tichuan, sangha chu an rui nasa ta em em mai a. Sangha chu an han ruih tak vakah chuan sangha chu an dap tan ta a. An man hnem em em mai a. Tiau phoah te chuan an vawm vum nghek nghuk mai a, chutia sangha dap reng renga an buai lai chuanin hnun eka an tih chu sangha reng reng dap tum ve lo chuanin amahin a lo phun bul bul mai a, lungpui chungah amahin a phun a phun mai a, a thil sawi nei ni awm tak hian a phun nuah nuah mai a, mahse mi chuan a tirah chuan eng vakah an ngai lo a, sangha reng reng dap Tum lo a, amah a phun a phun tak ah chuan an han en chiang a, a mit te chu a lo sen vek mai a, a lo meng sen rum mai a, mak kha an ti em em mai a, chuan e khai hnun eka hi a dik lo tawp mai an ti a, chutia a chanchin an sawi a mak an tih lai chuan an han en a, an han hawi let leh a, a lo awm ta reng reng lo mai a. Phuaibuang ram lam tuivai vau kam leh lamah chuan tuipui sut hla hnuaiah a lo thu a, a lo phun leh mawlh mawlh tawh mai a. Englaiin nge tuivai kha a daikai pawh an hre lo a, a daikai hun chhung kha hun rei pawh a ni lo a, lehlam an hawi a, an hawi let leh lawk hlan khan tuivai chu a lo kai leh hman daih tawh kha mak an ti em em mai a. Val upa ho bulah an sawi ta a, Val upa te chuan, E, Hnuneka hi Huaiin a man ta ngei a nih hi, an ti a. Tichuan, amah hnun eka chu hruai hawng turin mi pahnih an tir ta a. An mitir mi pahnihte chuan hnun eka chu an hruai hawng ta a ni. Kawng lakah an kal laiin hnun eka chuan hahchawlh a rawt a, Tira ui hahchawl ang u hmiang a han ti a. Chu chu an han hahchawl chu hnun eka chuan zai a rawt ta a. Chuta zai an rawt chu. An han zai ta a, amah in hla chang a sawi a, tichuan a thiante pawh chu an rawn zai ve leh ta a, an zai tui ta khawp mai a, an rin ai khan an zai tui a, an zai an zai ta mai a, nakinah chuan hnun eka chuanin a khaw nge Keimah hianin tawngtaina hun kan hmang teh ang, a ti a. Tawngtaina hun an hmang a. Tawngtaina hun a hman pah te chuanin lungthil a la a, an bul vel te chu an vawm thawt thawt a. A lungthil ken inmil lo tak khan an bul vel an vawm chuan a rik hian a ri sung sung thin a. Tichuan a thiante bulah chuan Diabola ka hnawt a nih hi a ti mai a. Diabola hming awmzia pawh hi an lo la hre ngai lo a, Diabola pawh an la hre ngai hek lo a. A hnu daihah Khandaia sikul zirtirtu Hranga an tih an zawh leh hian Diabola chu Setana hming pakhat zawk alawm tiin a lo chhang a ni awm e. A tawngtai pah chuan a thiante lu chungah a kut an nghat a, a tawngtai zel a. A thiante lu chunga a kut a nghah a, a tawngtai khan a thiante pawh chu Thlarau Thianghlim khan a rawn chenchilh ve a ni ta teh chek ang chu. Tichuan a harhna chu an chang chu a ni zui ta mai a, an amen a, Pathian an fak a, an zai a, nuam an ti ta em em mai a. An zai tui lutuk chu zai banna chang mai pawh an hre lo a, chutih lai chuan an bul vel chu thli thaw ni awm tak hian a ri hum hum mai a, kawl hawk tam tak rawn thlawk ni awm tak te hian a ri huau huau thin a, an han hawi a, thli reng reng a lo thaw si lo a, engmah hmuh tur pawh chu a awm chuang bawk si lo a, tichuan tui vai lamah bawk chuan kir leh an rawt ta a. Tuivaiah chuan an zuk kir leh ta a, Ṭeu phoah anni pathum chu an han zai leh ta a, Pathian ringtute lo awm ve chuanin an rawn zawm bawk a, an zai tui ta em em mai a. Mahse, Pathian ring ve lo te khan khami an hmuh khanin an thin a rim a, sangha pawh dap ve duh lo chu pe ve lo ang u an ti a, Valupa te pawh chuan sangha in dap ve loh chuan Kan pe ve dawn lo cheu nia, an ti a. Anni lah chuan, Chawlhni a nih hi, chawlhniin sangha kan dap lo ang, an lo ti ve mai bawk si a. Hemi ni hi chawlhni a lo ni ve bawk nen. Tichuanin, an zai an zai mai a, an zai tui em em mai a. A tukah chuan thawhtan ni a lo ni a, sangha chu an han dap ve ta a. A hmaa midangina an dap tawhna hnute chu an han dap leh a, mahse a hmaa a lo dap tawh tute man aia lian lian chu an man a, an man hnem ta em em mai a. Val upa te bawk chuan sangha va tura kal ho theuh theuh chan inang lo zawng a tha ngai lo e an ti a, chan inangin an insem leh ta a ni an ti. Tichuan sangha rep te pawh chu tam tak an phur hawng ta a, kawng lakah chuan Hnun eka bawk chuanin chhiar zawl an tih laiah chuan chawlh a rawt a, Ti rawh u, i chawl ang u, a han ti a, an han chawl ta a. Ani hnun eka bawk chuan zai a han rawt leh a, amah chu a zai nghal ta mai a. Tichuan, an zai chu Pathian ringtu mi thenkhat khan an lo zawm ve bawk a, an zai tui ta em em mai a, Pathian ring lo mi a tir lo thinrim deuh deuh te pawh khan an rawn zawm ve ta a, A rawn zawmtu piang mai kha an zai tui em em ta zel mai a, tikhan Pathian ringtu kha an ni zui nghal zel a, Pathian ringtu an inlet kha a ni zui nghal zel ta a, an vai mai chuan an zai tui ta em em mai a ni. Tichuan hemi tum hian hla an hla sak ringawt pawh hi an sa mai an sa tawp mai thei lo a, vawi sawi vawi 30 chuang an la nawn e an ti a, tichuan val upa te chuan e khai A ni em em lo ti ru, i kal leh phawt ang u, an ti a. Tichuan, an phur te chu an han phur tha ve leh te te a, an kal leh ta a. Khua an thlen pawh chuan an la zai kham thei lo a, kawt kawt chhuahah chuanin an sangha man te chu an han bun a, a bulah a then an lo zai khawm bawk a. Tichuan an zai khawm ta luih luih mai a, an thawm hria piang mai chuan rawn tel ve zel a. Tichuan Khandaiah chuan harhna a rawn thleng ta a. He khandaih harhna rawn thleng hi Mizoram thingtlang khuaah chuan harhna thlenna hmasa ber a lo ni ta a, hetih laia an hlasak lar deuh deuh te chu tuna kan Kristian hlabu number 407 Ka pawl te u en ru hriatna tih hla hi a ni a, tin pakhat leh ah chuan Kristian hlabu number 130 Isua vanah a awm a, khawvelah zuk lo ka la tih hi an sak lar em em mai pakhat a ni bawk a. Tin hei loah hian an hla an hla sak leh lar deuh mai pakhat chu Kristian hlabu number 538na Tunge lo leng leiah hian tih hla hi a ni a. Heng hla te hi kum 1106 khan an lo sa daih tawh a ni. An he hla hi a lo upa tawh tawh hle tih a hriat a. Tichuan, chutih laia Khandaih khua chu tuna Phullen kan tih hi a ni ta a. Tun thleng hian Phullen khua hi khaw nuam leh khaw hmun rem em em mai a ni a, khaw taima an ni a, an hna lak hi a na a. Tichuan, Phullen khua hian Mizorama khaw fai ber lawmman te pawh an la thin nghe nghe a ni. Khandaih harhna chu Mizoram hmun hrang hrangah a trai darh a, Mizote Kristian kan lo nih theihna tura Pathian hmanraw pawimawh tak a lo ni ta a ni.